Doctor Zeno nau panglai lo langin ani chuan asilai siam pakhat chu alo test don meka a hmanrua chu engkima peito hnuah chuan ani chuanin asilai chu a han testa a hma a amai da chu ma se aka thel pala ani chuan a hmanrua chuan thil diktok lo tlema omni in anga ya mi panau pang pakhat chu lo kala I ka thel chan chu I hmanro lamani lo nangma lam zok ni kha 1.27 degree in han herla ika fu chat meyang ti in Dr. Zeno silai chu aron siam rem saka chuta anhma a mai da chu akap dar ta veka Dr. Zeno chuan silai zen mang lo chi chu siam chuatuma tuna hian a hlotling na chu kan hmu puya ni hi he silai hian tui hu te chu la khomin te ro te ya a in hlom khoma thil danga wa fu chi khan force na taksiamin adar ta vek thina ni Zeno in a science project tur puilu tuka han soivel chuan chumi panau pang chuan kalau tel venge ti in akut chu ada pheya heta tanga tun thleng hian Dr. Zeno le Stanley te hi anin kom chhun zom ta ni senku te kha Japan atangin America rama an man roma mo ang lakhom turin an kala ma se an la khom ma in Stanley te chuan an lo ti buaya chu wangin Dr. Zeno te nen anin dau pha ni kha an thian te tam tak hliamin man ma se an how to pa ber Dr. Zeno chu an man ve thei thunga chu mai ba ka vaimim chungchanga in remna an nei thei boka tuna ma se thil pakhat lian em Stanley hi ni Stanley chuan aron char dona man ruala ni se an nei thabok si engtin nge an lo ti don le Stanley de chu a thei anga chakin an tlan che san photanga tuna chuan South America lam an hoi to boka an kalna tur chiang tak chu senku chuan chu chua phot thra ti a petrify lo in tan na an soiliam liam lai chuan Dr. Zeno po lo tel ve in thla tang khian engkima in tan ani chu kum sang tam kalta tang khan karing hlel to aron ti chuaka senku po in thla tang engkima in tan ani ti chu ringa ma se proof na tak chu an nei lo ve lelama Stanley po senku te turin a in siam meka anaute oil tam tak chu ala khom tira ginro chu longchunga abiru ti ria ma se vokal na chi ani to si lo masukazi chu a hliam chuan lamin ginro pui theinan longchunga chuan a led le a ginro la lauto khianin alo biru charchara masukazi nawa au chuan tride khian alo da ka a hmu vele alom lu tuk chu a trap pura masukazi chuan iti thle mai biruk na changte ria ti hian kan biru charcharanga rem chang kan hmu vele kan che chuak ve donia atia ani chuan ni e ka fingtiro ke hi chu alang lo laya achang tupa hi kania ka che dan engkim hi tuma ka hril ngai lo le ngal ati zaya aliamanat ema wangin masukazi chu aliam tur lawin ni kho threlawin atlua ahnua Stanley te chuan ronjong mule in senku te kalna chu an zota ma se ani chuan min thatma ula ka thian te chu ka phasan chuang lawang ati ve tlata Stanley chuan asilai chu phorin avaunon le a an hnunga ginro chuan hlau thong tak chuan alo ena masukazi in biruk charchar tur ti a soilai te chu aril ruwa chuan alo langa ma se Stanley en chuan akap du don tak takin a hria chu wang chuan ginro chuan until soiming chu South America aron ti chuaka ma se Stanley po chuan tha tak chu alo tum lawa asilai king po chu lighter le kalo ni a senku chuan Dr. Zeno hne na chuan publicuya voice record chu angai thlak tira petrification lo thleng khan anni chu wan sanga an omani kha Dr. X chuan senku pa te chu tu tenge an ni le ing angmi nge an ni ti chu alo hre sa veka amma kan soi to ang khan ani hi na sa scientist ni in chuta po a thaber alani zui ti chuan senku le Dr. Zeno chu anin soi phur chho zela an hna chu an tran don ta tak take in chunglama chuan midang hau zong chuan thlamuang takin thingpuyen lo ina senku ten petrify lo chuan a bulpui an kal le na tur chiang takin an chui mek ti a hriat vele chrome chuan thingpui chu pek adu ta a chan chu an zinga tel ve adu ni chrome ril ruwa chuan senku te chuan formula tin reng la khomin an kal le na mun tur chu an lo chut mek a ringa kongka hong chuan a ring ang reng chu awa mulau kan scientist tha pahni te chuanin porpoleng chu siamin an lo ham puar vela senku chuan clinic plus sampu tanga takan siam ni hio alo tia anni chuan na chuan lo tran dei to a pukaseki bula chuanin khovel lem chu an siam tira chuta Dr. Zeno chuan South America tang chuan porpoleng chu a ham puara chuta tang chia chuan ani petrification lo chhuadan chu an chui don ni
senku chuan Japan rama kha petrify kha dar engza ta nge lo thleng eng tianga chakin nge atuam man ti te chu ala khoma chu tiang bukin doctor zeno po chuanin America rama dar engza ta nge lo thlenga eng tianga chakin nge lo kalti chu achin chhia ve bok an pahni tangkop chuan an han chu ta tak taka nuam chuan ti em le ngal an bula krompo ngoi reng chuan alo tel ve a ko haku chuan ei tur lokeng pain krompo chu verei ve a en thla ni chiang mai atia kongka han hong che chu porpoleng le tosnen chuan an loin chop nok nuaya hetia an nok noi na chanpo an omna hun le a hun kha adik tak an hria tanga ya chuti lo chu an kal le na tur kha chiang takin an hre thei don lo ni an thil la khom te chu da khomin an han chu ta tak taka khom phei chu alo buai vek chuta an pahni chuan an kalna tur dik tak chu an hre thei ta an kalna tur chu upper Amazon ni in 3 degree 7 minutes south 16 degree 1 minute west ni in chuta chuan senku chuan thil engkim chu kan hre to ang ati ni taiju le chrome chu Amazon ram ngo lu an chak to khop mai thil thar hriat bel tur om ngei po an ring ani gen ero chu a phurte chiam lo an omna tangin Amazon ram ngo a hla zia le a hla om zia chu a hre chiang sia senku po chuan midang chu a soi thei ve deuh nge ni thosi te kha in taksa te kha nan lo tui ve langa nan na hrik wangin in thimayang a lo tia senku chuan an kaldan tur chu soi ngalin South America chu an kal hualanga ti chuanin Amazon ram ngo a lui omna chuanin an chuk thlave don ani gen chuan kan tlan hual don amo kum engemaw zat kan ma mo don sinatia chuta chuan senku chuan lungkham chu nei te vak lo a lungkham jok chu oil an nei to box si lo chu wangin an engine nei sa chu an ti dang lama mai al hmanga kal thei tura an siam anga yani an engine an ti dang lama wangin an speed chu ma ai na muanga nunglama Stanley tela chaktakin an lo lakal si senku te chu cholin chulai hmuna chuan thing te chu kitin an la khoma an zawai mei chuan man mo takin an thoka a chan po Stanley ten an ron phak an hlo wang ani Miss Lunai pon a thei top chu a ron chhuwa ve a na thok ngai lo ti taka voi ni khat threlek ka nga a chaw ngal der mai zana chuanin chol hadamin ei tur te chuan eya taiju ero ala thok char char thung sukasa chuan na kan thona sat paule ei tur tha kan momo ani ti in taiju chu ei tur wa pe ka tuma ma se suika chuan keiman ka wa pe nge alo ti thara suika te hi chu afelin among te hi zang reunia taiju ei tur kalo keng che ti in awa aula ulawa taiju hnunglam hoi chuan wa sanga chuan thil hmu neya hel ti hi alo langa suika chu pomin rang takin a thian te lam chu apan pui ngala senku ten hena chuan an hril ngala suika chuan huaimen kha heta hian a om atia huaimen kan ti chu petrify lo thon thlatu nia an ngai kha ni senku chuan en wangwangin lekha cheilian takani khi aron ti chuaka Dr. Zenopon phosphorescent manga chei khi alo ti ve bok phosphorescent hi zan lama eng thei color o ti chuan kan hre thiam vekin a rin om atu ka chuanin enge ni fia turin an vokala chulai hmun an va thleng chuan thingkung lian tak pahni in kara hian savabu ang tak hi lo oma abul vela chuan mai chu alo in khai tur boka chutrang chuan mei che pakhat hi lo chuka thomhno nei lo wang chuan mai lian tak chu atak sa hliana na manga suika in alo hmu vele chuan a kamel ang chia ani so ti pa in a helmet chu a han la thla a chu nu chuan thom chu hria in omin omem ni ti pa in suika chu a ron zonga a hmu vele hlim taka in kwa tumin anin pan hnaya ma se an mi ta that lo ve ve wangin anin kwa thela longlama chuan hruai thla in puka seki chuan atar mit tur te chu a han siam saka thomhno te chu pe in tuna chuan in senku te chu fia takin a mu theita alom lutuka wangin hlim takin a zuanga Dr. Zeno chuan tunge ni hria in ani hi geographer Dr. Chelsea ni a Chelsea po chuan in Dr. Zeno chu alo hrengal chata Chelsea har chung changa chuan Dr. Zeno chuan thil hriat engma nei lawa Khamizan Khan Dr. Zeno te bula Khan Chelsea hi alo om ve reng chu ni in chu mai ba ka senku in sawa lunga changta a boi pui lai Khan Chelsea pon senku ang thoin alo boi pui ve a khatia petrify lo thleng lai Khan Chelsea chu phone mangin alo boi khop maya theiang anga in phen tur an ti lai Khan lo tlu in petrify chu ani zuita a wa nei thak tak main nitric acid khanin ataksa chu fu ve a ti chuan ama in alo har ve ta ni alo har hian abula tuman om lawa thomhno nei lo ti hria in mai lian tak chu a rekota ni
Dr. Zino che khan chulai mun an chua san don chuan lo haran omle takin ti thuwa signboard chu an siama mase awan doe siamin amite lo chhle zel bok nen Dr. Zino te omlo na lama chuanin luite luang chu azui thazela annuwa tuipui azuk po ta a chuta po Dr. Zino te hlat zong thawin akal le a mase adam kho chuana turang tok thiam na chu nei ve a ati tur masak ber po lekha chei lian tak siama help ti ziani a mase thil zia chu alo kim theilawa hel ti in alang ta ni sen ku chuan an kaltum na chu hrilin geographer kan nei thato bok chea kong ol sam tak min ko mu thei don lom ni ani chuan kong ol sam chu alo hrengei mai northern equator atangin tlang chu kan lon liamanga chu Mizo lui chu kan zo thanga kan tumram chu ol sam takin kan thleng to mai don alom atia longa tangan chuknu hian ke culture charangai dona wangin Chelsea chuan motor emo bike chu om thei se ti in aron soi chuak zewa sen ku chuan bike chu siama tum le dona longa chuan an man ro du ang chu an nei deuh veka puka seki pon bike siam na chu atan ngala again chuanin Chelsea hne na chuan an mission kal lai mek le an mission le tur te chu alo hrilveya bike an siam don ani chuan rubber tam tak an mamo dona tayar tur chu wangin Chelsea hne na chuanin rubber kung omna a hriat lo an zota wa nei thlak takin Chelsea chuan helai ram hi alo hra chiang khop maya ma se rubber lak na ni khat top an mamo dona wangin hun chuan ui to khop mai a chan po Stanley te chuan hnunglama an ron ve char sia chuta ukayo chuan senku hne na kan radiator hianin Stanley te signal amantan tonia miron nei vak to lo tun angrenga an tlana ni chuanin miron man phathua yang atitamai Stanley te pon lo man ve in senku te chu an ding ti an hre theya an omna lai mun po chu an chu chuak ngala reilo te ya an man thei don ti an hria ron nei to veu ma se senku te chuan an mamo chu an la khom thawanga ya ko haku chuan ruisui hne na chuan chaktaka tlan che san dan konga omangem ti ina zota ruisui chuan ka hrelo le yazir ha chu omse puan kan thui khomanga ti dan chu om mai theini atia Chelsea chuan ka lekha chei puana omrenga lom aron ti chuaka ruisui chuan ni don take ti pa in an long chu tlemin an han siam rem dewa Stanley te chuan reilo te a man tura anin da to lain an signal chuan senku te chu chaklu tuk tak mai hmalaman panti aron hrillia Captain ruisui ho chuan Chelsea pon lian tak chu longti kalna chuan an hmanga an ni chuan Stanley te chu an hlat thei phani Dr. Zino te chuan thlibeng zonga achak theyang beran kal theinan an long le puan chu an sik soya chu wangin chak takin an ni hi an kal thei phani tuna chin chu Stanley te chak taka an tlan che san thei mai baka bike siam na tura an man ro poimo zong zong engkim man neya an hlimri khop mai